Zawt turin member zawm tak Pu K Laldawngliana lo sawm ang. Pu Speaker, ka lawm e. Kan GAD Minister, kan Chief Minister zawm tak chhan atan ka zawh belhna pakhatna chu Indian Air Force ten Lengpui ram an leiah khan Lengpui VC leh NGO ten rem an tihna NOC an pe em? An pek chuan engtikah nge an pek? Pahnihna, Zonet Zoram kalsiamah kan Chief Minister awm tak interview naah khan VC leh NGO ten NOC pe ang khan CM hian a sawi si a, a document min pe thei em? Pu Speaker ka lawm e. Zawhna zawt turin Pu Robert Romawi Royte member zawng tak lo sawm ang. Pu Speaker ka lawm e. Tun tum chu kan lehlama thu te lawm zawng turin tawi tek tawk zelin kan zawt teh ang. Pakhatna chuan Pu Speaker kan Chief Minister zahawm tak GAD changtu chhan atan zpm a lo a lo surkhar khan Assam Rifle chhuak tura nawrna Official letter, Central Sorkar Home Ministry ah thawn a ni em tih RTI zawhna khan thawn a ni lo tih khan in ka hria a. Tin, DO letter tal kan Chief Minister hian Assam Rifle hmun helai AR helai Dawrpui area atanga Zokhawsanga an chhuah theih nan DO letter tal official in engmah ti lo mahse DO letter tal a thawn em tih ka zawt duh a, a thawn chuan a copy min pe thei em? Tih kha kan zawt duh bawk a. Pahnihnaah chuan Assam Rifle Dawrpui area helai Lammual area atanga Zokhawsanga suan tura Home Ministry in Office Memorandum nge Notification nge ka hre ta chiah lo a, a chhuah kum 2019 a a chhuah bak kha a hnu lamah emaw a hma lamah emaw Assam Rifle hi May 2020 chhungin an hmun thar tur Zokhawsangah an insuan ang tih kha ni deuhin ka hria a, ka hre sual palh mai thei a Pu Speaker. Kha Home Ministry notification emaw Office Memorandum lo kha Assam Rifle insawn chhuak tura Tihna order emaw notification emaw office memorandum emaw hi a awm hrim hrim em tih kan zawt leh duh bawk a. Tin, a pathumnaah chuan Amit Shah, Union Home Minister zahawm tak Amit Shah khan Laldenga Auditorium, Assam Rifle Complex-a ni lo, Assam Rifle chhuahsana hawng tur khan lung a phum a, kha kha um zui zel a ni em sorkar tharah Laldenga Auditorium lungphum Union Home Minister meuhin a phum kha he sorkar zpm sorkar hian a um zui zel em sak theih hnaih tawh te a ni em tih ka zawt ni e ka lawm e. Tin, Indian Air Force tena ram an lak tur chungchanga hei hi barren land a ni e, engmah encumbrance a awm lo, a chhungah mi cheng dang pawh an awm lo, tin thing leh mau leh khatiang pawh a awm lo, barren land a ni a, chuvang chuanin a neitu dik tak nei a ni bawk a, VC atangin No Objection Certificate kan la a, yma Branch atangin kan la bawk a, Civil Society atangin kan la bawk a tih zawng zawng kha sorkar hmasa huna lo tihfel vek tawh document awm vek a ni a, chung chu kan member-a kha kan pe dawn nia. Tin, Pu Robert-a zawhna kha kan Home Minister, Union Home Minister hnenah hian AR Ramson chungchangah hian, Lehkha ka ziah awm reng reng ka hre lo a, ka hre sual a nih loh chuan a lehkha zawng khan kan kal lo a ni. Vawi khat meeting kan ko va, tah chuan keini lampang revenue te ah chi hrang hrang kha kan lo thu a, anni Assam Rifle khan thu bawk a, kan inhnial a, tikhan mahni ṭanhmun lampang kha kan sawi mawi ve ve a. Meeting hi koh fo chi a nih loh hi a, hma kan sawn dawn lo tih kha ka rilru ah a awm deuh a. Chuvang chuan verbalin Home Minister hnenah kan sawi a, Prime Minister hnenah kan sawi a, Defence Minister ah kan sawi a, Army Chief in amah ngeiin min rawn hmu a, min rawn sawipui bawk a, tichuan chaw te kan ei chho va, thingpui te kan in ho va, lehkha ziak tel lovin eh. Khatia thingpui leh a chaw ei ho na atanga kan sawi fel a ni tawp mai ni hei chu Lawk an a, ti zel a. Zawh fiah ngai awm deuhin ka hria a, an chin ka sawi rik ang khan Home Ministry khuan Assam Rifle hi Dawrpui area atanga Zokhawsangah hian insuan tur khan an duh em em a, Covid avangin a insuan hleih theih lo va, kan hre vek a. Tin, chu mai ni lovin a sawrkhar te inthlak chho zui a, a battalion inthlak tur nen khan insuan tur khan an rawn nawr an rawn nawr nawr zawk a, Assam Rifle lam khan ni hian a lang a, a sawrkhar hmasa ten thangthat an la ang a tih hlo avang khan kan delay deuh a, memorandum MOU thar te pawh kha kan duang leh deuh ni te pawh khan sawi a awm a, ka hre chiah lo a. Chuvang chuan Home Ministry in Assam Rifle Aizawl khawpui chhung atanga Zokhawsanga insuan tura an tihna lehkha chiang taka inziak a kha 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 bak kha thil dang rawn tih thar leh emaw engemaw an nei em tih lai kha ka zawhna kha a ni e. Awle, Sanghnih Sawmpakua khan lehkha a awm a, mahse kha lehkha kha Awmzia a nei lo va, implement a ni chuang lo a ni. An chhuak chuang lo a, a hretu Zoram mipui kan ni. Khami a nih avang khan kan sorkar hnuah khan kan han ti ve leh a, lehkha a zawng a indeng lovin inkawm ngaih naiin kan ti a, lehkha awm leh awm chhuna chu agreement kan sign kha a ni ta tawp mai a ni. Chumi agreement kan sign zan chuan Delhi-ah kan sign a, kan mla te, Delhi a awm ang ang kha kan sawm a, opposition mla te pawhin min witness a ni khami zan khan. Chuvang chuan Sanghnih 19 lehkha kha chu awmze nei lo a nih tak avang khan Pu Speaker kan kha kha chu agreement a ah dik kha lo a, Sanghnih 19 a office memorandum awm avanga thil kal chho zawk a ni. Dik deuha thil hi sawi mai atangin ka hria he house ah hian. 2019 ang kha chuan thil chu kal ta lo che ni. Central sorkar decision chu 2019 ah Zokhawsanga Assam Rifle suan tura decision chu 2019 ah a awm daih tawh a ni. Thangthat te chu an lo la ve a nih pawhin lo la ve tho rawh se. Kel kel sakanna mel lama an chhuah thu te pawh kan hriat kha a taka thil thleng leh sawi hi chu a awm hrang a, engpawh ni se Pu Speaker helai hian serious taka ka sawi duh chu. Helaiah hian tute mahin credit lak kan tum na tur niin ka hre lo a, Pathian hi zahawmin ka hria a. 2024 a State Day of Prayer kan neih ni khan Assam Rifle hovin in hawn hi kan lam hawiin rawn dah suh u tiin in bengchheng lutuk ti zawi rum in rawn ti a ni. Kan hnual rawih mai a, keini ring tak taka au a aw tawp a, Pathian fak kha kan duh a. Tichuan kan tawngtai rual ta tawp mai a ni. Lalpa he ram hi min pe rawh. He Assam Rifle lam mual hi nangmah fakna hmun atan kan duh kan ti a kan tawngtai rual a. Chumi kan tawngtai chhanna chu a ni mai ka ngaihdan chuanin tute maina hei kan tih in tih in tih turah ka ngai lo. Tunah chuan sawlai hmun saw Pathian fakna hmunah kum tin kan hmang ta kan ta a lo ni ta mai a ni. Pahnihnaah chuan hei two wheeler bik takin two wheeler proton vuah zan lamah phei hian chuan jet fighter a rawn thlawk emaw tih mai tur hian an beng chheng a, heng te hi police traffic te hian kan hriatpui em, man kan nei tawh em tih ka zawh belna ni e. Leh zawh belna zawk turin member zawm tak Pu JJ Lalpekhlua. Ka sawm ang. Pu Speaker ka lawm e. Home Department changtu Minister chhan atana ka zawhna chu kan Aizawl khawpui kawng tha te kan nei chho a, District khawpui te pawh hmalak chhoh mek a ni a kawngpui tha nei turin. Pu Speaker House Member zawm tak Pu Vialzai Thanzam khan a rawn sawi lang tawh a, kum 50 pawh ka chhunga kawngpui that ber kum te pawh a rawn ti a. Hemi kawngah hian tun hnaiah inkhawm bang te Mi pawi sawi lo, tute emaw fimkhur lo avanga nuna chan ta thei hriat tur hi awm chho zeuh zeuh ta mai mai. Hi kawngah hianin tunaia khauh zawka hmalaka duty tur te leh zantlai thleng pawha kawng dawng in tlansiak thin te, han hremna dan te, duty tur kawng duty chungchangah te pawh khauh zawka hmalak theih ni sela. Hemi kawngah hianin tun aia khauh zawk hian hmalak tumna awm em tih kha ka zawhna a ni e. Leh a theih anga chhang turin Home Department changtu Minister Pu Kesap dang a lo sawm ang. Pu Speaker ka lo me. Zawhna pahnihna ah khanin hei zanah. Two wheeler te ring deuh deuh mai an han tlan hi engtin nge police lam hian an um thin em tih kha ni deuh ber mai a, kan um nasa thei khawp mai a, kan police te an duty nasa tlangpuiin hetianga bengchheng deuh deuh a han tlanna hmun hi second lane te third lane te hi a nih tlangpui thin a. An ri vuk a kan han um chhung hianin an lo tlan bo hman leh thin a, chu chung chung chuan cctv te nen tang hawmin a theih ang ang hi chuan kan han zawng zel a, tin hmun thenkhatah chuan a number te kan lo chhinchhiah hman a, chutiang chu office atang ten kan han um ve zel thin a, theihtawp zawng kan chhuah a, kan hriat angin. Police hi kan indaih lo em em mai a, tunah hianin post ruak hi battalion li daih a awm a ni. Amaherawh chu han hnawh khat turin kan state fund ten min permit chiah bawk si lo va, a awm ang ang te theihtawp chhuahin dan kenkawh kawngah hi chuanin kan tang ve zel a ni. Tin, Hnahthial bialtu zahawm tak Pu Zeze zawhna kha kawngpui hei a lo tha ta viau mai a, accident te a tam ta hle mai a. Hetianga kawngpui an that tak ah hian fimkhur lo deuh nuam ti deuh a han tlan chak te kan pung ta hle mai a. Tia hei nimin lawkah te pawh vanduai thlak takin Accident te kan tawk nawk nawk chho mai a, kawngpui tha te pawh hi kan za vai a, himna atan awm thei se kan duh hle laiin accident hi a hring ve zel mai a, chu chu mipui te pawh hianin kan fimkhur phah a pawimawh hle a, nutna te kan han chan hi chuanin kan Kawngpui siam te hi a inchhirawm lek lek mai a, amaherawh chu chuti zawng chuan hmang lo ila nuam taka kan zavaia kan veivah theihna lo ni hram sela fimkhur tur pawhin mipui te pawh kan chah nawn leh a ni. Tin, a hremna kawngah hi chuanin dan hi a awm sa a, chi hrang hrang a awm a. Cheng chuti zat hrem chu an tihsual nawn leh chuan chuti zat tia dan awm sa hi a tam mai a, chu chu theih pa tawpin fimkhur thei turin dan bawhchhia te hremna hi chu an tihsual nawn dan a zirin a khauh telh telh dan baka han kal vak ngaihna erawh chu a awm chiah lo va, dan te chu han chhiar chhuak dawn ila tih fe tham a awm a, umm bawhchhiat dan a zir a, hremna na zel a ni a, chu chu theihtawp a lo ken kawh zel kan tum ang chu. Star question number 43 na kan kal ang. Zawt turin member zawm tak Pu H Ginzal a lai lo sawm ang. Pu Speaker, ka lawm e. Honourable Chief Minister GAD Changtu in min chhan atana ka zawhna chu India ram khawpui thenkhat a Mizoram House ah hian Manipur a kan unau te hi thlen phalsak an ni em tih a ni e Pu Speaker ka lawm e. Aw chhang turin General Administration Department changtu Minister kan House Leader ni bawk Pu Lalduhawm ilo sawm ang. Pu Speaker, zawhna ka chhan hmain helaiah AC khawl hi session hmasa lama kan sawi tawh ang tho kha la ni reng mai a, han on hianin helai thu te tan hianin a bengchheng lutuk a, thusawi pawh kan ngaithla fuh hlei thei lo a ni. Hei hi chu a tih dan ngaihtuah hun tawh hlein ka hria. Kan lo en chiang dawn nia. Leh, zawhna chhanna chu hetiang hi a ni. India ram khawpui thenkhat a Mizoram House ah hian Manipur a kan unaute hi thlen phalsak theih tho an ni. Mizoram House a room rent leh a thleng tur chi hrang hrang tarlanna OM number A 60011 oblique 26 within bracket I oblique 2018. GAD, within bracket, MH, dated ni thum thla sawm, 2024 ah hian Mizoram mite chiah thlen theih tiin a inziak hran lo tih a ni e. Le, Zabel zawt turin a zawhna neitu Pu H. Ginzela lai lo sawm ang. Pu Speaker, ka lawm e. Honourable Chief Minister GAD changtuin min chhan atan ka zawh belhna te chu hei kan hriat angin Sairang Rail Station tha lutuk kan nei tawh a, Rail service tha em em mai a, Mizo mipuite sumdawng emaw damlohna thil avangin Guwahati ah kan kal nasa em em tawh a, mahni lawk pawn ka zuk kal a ni. Chu chu Mizoram House khuanin min dawl zo tawh lo em em mai a, kan tam em em mai ni. Chuvangin ram ruak Six Mile Guwahati ah khuan kan nei reng mai a. Nikum hmasa khan Saski atangin rawtna a lo lut a, 7.55 crore a Mizoram House sak belhna tur rawtna a lo lut a, amaherawh chu kan ti thei chiah lo deuh a. Kuminah hian emaw remchang hmasa berah Kan pawisa neih ang angin tlem lua tlem lua pawm lo tam lua pawm lovin i allotment kan siam thei ngem tih hi ka zawh belhna pakhatna a ni a. Tin, Pu Speaker a dawlh leh kan zawh duh leh chu Mizoram House, Bangalore Mizoram House te pawh khu sak that a ngai khawp mai a, House mumal kan la nei lo va ni. Chuvangin Bangalore Mizoram House te pawh hi sak sak thar a nih chu sak Sak that ni lovin sak thar tur. Chu chu ruahmanna awm em? Awm theih chuan engtikah nge ni ang tih a ni leh a ni. Pathumnaah chuan Rail Station khu tunai hman tangkai hi kan duh khawp mai a. Ih, bazar ni hi siam taila tha lawm maw ni lo kan tia. Chief Minister nihna ang te pawn a chhan theih in kan ring a, GAD chan a nih chiah loh pawn ih chawhmeh te tlawm takin a lo lut dawn a ni. Bazar ni kan siam chuan Mizorama Aizawl khawpuia chawhmeh to lutuk te, a tihtlawm dan te pawh a awm thei anga tih te ngaihtuahna kan nei a. Theih phei chu nise inrin ni bazar ni hi siam taila tha angem tih te suggestion ni pah fawmin kan zawt duh bawk a ni. Pu Speaker ka lawm e. Le zawt bela zawt turin member zawm tak Pu K Laldawngliana lo sawm ang. Pu Speaker ka lawm e. Kan GAD Minister zawm tak kan Chief Minister ni lai chhan atan ka zawhna pakhatna Aizawl DC pisa sak that hna hi tunge thawktu? Engzat nge estimate? Physical leh financial achievement engzat nge? A pahnihna open tender nge restricted tender hmanga contractor hi thlan a ni. A pathumna, Restricted tender a nih chuan engvanga restricted tender hmanga thlan a nih ka lawm e. Lehzawhbelna zawk turin member zawm tak Pu K. Hramai lo sawm ang. Pu Speaker, ka lawm e. Ka zawhbelna chu Shillong-a Mizoram House khu vehicle motor pathum pek ve an nia. Mahse driver pathumah pakhat kha a pension a, pakhat kha helam Aizawl lam chungin lak phei a ni tawh a, pakhat te chauh a ni tawh a ni. Vehicle pathum nei si driver pakhat chauh khu an buai viau mai a, driver pakhat tal pek be dan a awm thei angem tih kha ka zawh belna a ni e. Le, kha zawhna te kha chhang turin GAD changtu Minister Pu Lalduhawm i lo sawm ang. Pu Speaker, kan member zam tak Pu Lalte zawhna kha hemi train a a zin Gauhati railway station a thlenna hrim hrim tura hi mahni khanin Silchar Sairang service kan railway minister ina flag off ni khanin hawn a ni a. Khulaiah khuan hotel dang pan ngai lova a railway station a han riah nghal mai na tur kha tha tak tak, room changkang tak tak te a awm hlawm a ni. Chu chu kan facility nei thar a ni a, Railway Ministry in min rawn tihsak a ni a. Tin, a railway lampang law law kha han sawi ta ila, e, khawmi kan rail station Sairang ami hi railway station pangngai tura lo ruahman kha a ni a. World class tur khan kan han ngen a min phalsak mai ta a. Tichuan world class tur kha chuan upgrade a ngai ta viau a. Tunah hian crore 97 niin ka hria. An rawn sanction fel tawh a, tender pawh an hawng tawhin ka hria a. Chu chu a Railway Ministry na an tih tur a ni a. Tichuan a building te khu vertical extension te, horizontal extension te leh new building ang te leh a chhehvel beautification khang zawng zawng kha world class a nih dawn kha chuanin tih belh kha la ngai teuh mai a. Chu chu Vaibel che 97 kha chuanin hna thawk thei viau turah ngai ta ila. Chu chu awm dan tur a nia. Tichuan Khulai bazar nia han hman tih pawh kha idea tha tak a nia, rawtna tha tak niin a lang a. Bazar pui ni bik deuh te siam ta ila, thil kan thawn chhuah ni tur te, a lo luh ni tur te tin zawnin hei chu a department concern Commerce and Industries lam a nih ka ring a, chu chuanin lo en zui sela, kan member zahawm tak pawh khanin lo bawh zui ve sengin tih puitlin tum ni sengin a tha viau ang a. Tin, an area chhungah khuan warehouse dah kan duh a, Railway Minister nen pawh kan sawi dun tawh a. Tichuanin ram kan nei lo ve an rawn ti deuh a, i ti nawn leh teh ang, joint verification, joint survey neih tur a ni kan tia tunah hian kan ti leh dawn a. Khulai bulah khuanin ram khu min pe thei hrap se chuan warehouse lian tak sak kan tum a, a sak na sum leh pai te chu keimahni lam pawhin kan tum ve mai tur a nia, kan mamawh chu ram kha a ni tih kan sawi pah a ni. Tin, Gauhati-ah 6 miles-ah ram ruak kan nei tih te kan ngaithla a, chutiangin Bangalore-ah te hei hi ni ram hi kan mamawh em em mai a. Calcutta-a Ballygunge Road-a kan house kan han hralh mai ta te kha pawi kan ti em em a. Pu Chaw chhunga hun lai kan thlen thin na nia. Thiah kher te khu ni lo seng la hmang ila tha tur a nia. Thiah ta hnawk rup mai ti khuanin court-ah hei kan khing len leh mek a ni a. Chuan a sak mai na tur hi sum hi a hau ta khawp mai a. Building hi chu a crore tel a lo ngai a, amaherawh chu BSNL nen hian kan indawr a. BSNL hi India ramah Railways tih lohah chuan ram ngah ber an ni a. Policy thar an nei a, an ram te hi monetize tur tih a ni ta a ni. Khami monetization scheme hnuaiah khan Inbiakna kan nei a, Delhi-ah te anmahni zawk te an rawn leng a, tichuan helaiah GAD atangin kan chhunzawm a. Gauhati te Bangalore te chauh ni lovin India ram khawpui hrang hranga an ram ah hian Mizoram tan Mizoram House kan ti emaw, hming dang kan vaw emaw keimahnin-a kan hman tangkai tur a kha sak kan tum a, tunah hian kan ti mek a ni. Dawn nia. Tin kan member zawng tak Pu Hrama zawhna kha i motor pathum Shillong-ah a awm a, driver pakhat chauh an awm a, khalh seng lo kha ti deuhin ka hria dik viau anga driver pakhat ina motor pathum enkawl kha. Mahse heng te hi chu harsatna an nei nih chuan kan hnenah hian rawn thlen awm tak a nia. A dinhmun ka hre chiang lo va. Mamawh belh an nih chuan kan enpui anga an harsatna chu kan sutkian sak mai ang. Helai harsatna vak a awm lo. Amaherawh chu a thlenna tur hmuna thlen lova hmun dang daiha thlen kha chu thil sawt vak tur pawh a ni lova. Chuvangin harsatna an nei nih chuan kan hnenah an rawn thlen tur ang ka ngai. Point of clarification, Kan hnenah an rawn thlen pawh a ni lo. House ah ka thleng ngei a ni, ka mit ngei ka hmu a ni, an problem kha. Heta sawi tura min hrilh pawh a ni lo, min ngen pawh a ni lo, ka hmuh ngei a ka min, chu chuan ka sawi nia. Ale, nia, mit ngei a hmuh kha a lo dik thei a, a lo dik lo palh thei a, thil hi kan hre sual thin a, ve bawk a na, khatiang dinhmun kha chu ni sengin kan hriat chu ka ring ve viau mai, engpawh se kan lo enfiah nge. Awle, Zobela.